Jibeule don tuma chuan class 12 physics unit 1 chapter 4 electric potential ti kha kan ziranga heta tanghian question aron kal nual thina uluk dein thriat thiam tumin kalo endon nia a topic a chapter bing hi electric potential ti ania electric potential chu enge ti kha simple theyang berin ngai to phot taila heta hian charge kan neia charge cello plus q helai point b a hian thil ti theihna chi khat avanei do na chu chu a potential ti na soi mai theia heta hian thil ti theihna adlava nei le anga chu chu a potential kan ti le mai theia ma se point a le point b a thil ti theihna ki a in ang don lova heta hian ana sadewanga a chuna tlaniam dona ti chuan a thil ti theihna in thlawna a difference sakha potential difference tin kan soi theia chu chu a qualitative definition enge ni chi ti angjong chona soi theianga ti chuan electrostatic potential difference between two points definition chu hei hi kan en vele theianga a quantitative definition engzat nge ti cho chhuah theina tur kha potential difference between points a and b chu work done in moving charge q not from points a to b work done per unit charge moving it from points a to b against electric field of plus q hi anitani ti chuan point a le b in kara electrostatic potential difference zong tur chuan he work done hi zon chhuah photanga ya chumi zong chhuak tur chuan alem hi kan mangtang kai don ta ani point b hi distance rb ni ta sela khiwa tang hian point a so distance ra ni ta sela kan zon chhuah tur kha work done ani work done formula class 9 ate kan lo hriat to thin chu force into displacement ab hi displacement alone ta force into displacement ab ani tamaya heti hi chuan ma se he formula hi kan apply ve thei lowan heta hian thil dang inrol aom dona chumi chungchang chu heta hian kan soi uluk dewanga adot le chu tiang chi he tiang chi tai pa chuan chip cherin kan soi to lowanga ngai thak uluk ngai don ani heta hian enga tinge he formula direct in kan man thei lo displacement chu ab nia f force ani mai ti kha ngai to na om theya heta tang hian charge q not kha kan move ta heti zong hian avan nai tial anga he la ya charge plus q wina lo repel na hi ana tial dona chuwang chuan force kan apply kha ana tial angai dona ni move tur chuan heta hian helai zona omlai chuan zoi tek force kan apply po khana che zowanga heta hi chuan at force apply nat lo chuan a che thei to don lo chu mi om je chu force kan apply a kha continuously increasing ani angai ta ni chu tiang chi continuously increasing force ani awang chuan hemi avalu malahi alak thei to lova bel khom angai ta integration manga kan bel khom angai ta ni integration kan man don wangin akara hian kan du na lai bera kan la don ta position pakhat p chu chu heta tang hian distance r a kan da anga izon p a hian hei hi watheng ta q not thi hela hian electric field heti zong hian a omanga heti zong hian chu electric field chuan charge chu electric field awang chuan he force hi a om don ta ni heti zonga aron repel na force kha hei hi ni heti zonga move tir tura kan force mamo chu hei hi ni vele thung don ta ti hian q hian helai hi ron thlenga alo repel na force chu hei hi ni heti zong hian kan che tir le dona force kan apply mamo zat chu atluk pui le opposite alo ni don ta ti chuan helai a hian very small displacement very small displacement dl kan la anga helai point ni q kan tianga p le q in car move nan hian he force hi amanga
adang lam man lo wa kan ngai don ta ni enga tinge dang lam man lo continuously increasing ani man lo helai inkar hi azim lutuk ani pq inkar hi the chuan small work done in moving charge q not from p to q through dl chu hei hi lo ni don ta a f dl f aya minus q not e dot dl lo nianga e heti zong hena oma dl heti zong hena oma a inkar angul khi 180 ania chu wang chuan minus q not e dl cos 180 ania cos 180 hian minus 1 atluka wangin q not e dl alo ni don ta ni heta hian dl hi in terms of dr in kan la anga a chan chu r dang zong zong hi distance dang zong zong hi displacement emo distance emo dang zong zong hi plus q atang hian heti zong hian kan te veka chu tiang mil tur chuan dl hi kan siam rem ve a negative of dr kan ti ta a ti chuan dw chu minus q not e dr alo ni le ta ni electric field formula hi he lai poina electric field formula hi k q by hemi distance r square hi ni a hi formula pa ngai k hi 1 by 4 pi epsilon not kan ti kha ni a ta hian chu chu da ta ila e aya hian k q by r square hi dr tur ni dr ti chuan hi small work done in moving q not from p to q alo ni ta kan mamo tak kha total work done from a to b kha ania chu chu hemi hi kan bel khom don kan sum up don dw hi a to b distance r a to r b a kan bel khom ti na ni heti hian hemi om zia chu pq ang hi hemi ang hian helai akar hi tam tak kan then ta a dw hi tam deuh kan nei ta a for small displacement dl so chung zong zong chu integration main kan bel khom ta ti na ni tiang chuan lo chuak dik thei chowa hei hi ra rb kan tia dw aya minus q k q r square dr lo chuak ta a ta kan chun zomanga wab ala ni renga heng ho hi lak chhuah vek theia k q not q ala bang chu r square achung lama kan da anga power minus 2 dr from ra to rb ala ni ta ni ti chuan hi kan integrate dona he formula kan apply ta a x n dx hi tluka x aya r oma n aya 2 oma x minus 2 hemi ang che hi lo chuak don ta x aya r oma yang hena lo chuak nga to pa hi lo chuak nga k q q minus 1 by r from ra to rb ni don ta ni hei le hei hi puntir chuan positive alo nianga left hand side ta enge la om wab ala oma hei hi k q q heta hian 1 by rb upper limit hi tain kan substitute dan pa ngain adota lower limit kan substitute ti hian lo chuak ta a helam hi q not in divide tila helam hi q not in divide bokila helen kan sela ti chuan hei hi v b minus va kha alo ni ta a lela mai hen nge om k a ya 1 by 4 pi epsilon not kan da theya
Q ala oma he ta Q hi ta hian 1 by RB 1 by RA tani hei hi potential difference between points A and B chu ani tamaya hei hi a general formula ani tani electric potential at a point hen kan kaya nga nichena mi kha potential difference between two points ania tona chuan electric potential at a point ti nia hei hi a chuak mun viawa 2014 te 16 te 2020 tuna pohana chuaka 2006 a te 2009 a te chuak buka hei ve thung hi chu potential at point A sawn work done per unit charge moving from infinity to point A hi tluk ve thung ta ni potential at point A so kan zong do na tu chuan work done in moving charge Q0 from infinity to point A ani ve thunga hei hi work done per unit charge ti pon kan sui mai thei thawani ti chuan hei bok khi kan jon masak le angaya ama ang chia khan ti hian kan zia ka hemi distance RA ni le maya a kalkong laka helai hi ron thleng ta a helai hi point P kan tia hedarang hian distance R ani le maya atira omna so a distance infinity ani le maya heta hian very small displacement dl kha kan la le a heti zong hian electric field E om le a zong hian chumi wang chuan force heti zong hian om le a chumi do le tur chuan heti zong hian force a om ve le thunga hei kan zir zo chi ang khani a Q0 hian helai hi lo thlenga he force hi ron experience a ti chuan heti zonga che tir kan du chuan he force kan apply ve thunga hemi inkar distance a che chung hi chuan force hi constant a kan ngai le a small work done in moving charge Q0 through dl kha hei hi lo ni le don ta ni minus Q0 E dl ani le anga minus Q0 E dl cos 180 cos 180 hian minus 1 atluka wangin hei le hei hi kan se langa in terms of dr in kan la le anga E dr minus ron om le a E a ya hian k q by r square kan da le a mang chen he E a ya hian hei zong hi total work done from infinity to point A kan mamo vele ta chu he work done he infinity atangin distance RA kan sum up ve thunga chuan hei hi lo chuak ta RA dwi ya minus Q0 KQ minus Q0 KQ R square dr minus Q0 Q K infinity to RA hey minus 2 chunglama ni le a dr ma kan zir zo chi ang khan minus 1 by R lo chuak le a from infinity to RA helai minus le helai minus in cancel le a enge kan hmu le ta Q0 Q K upper limit to RA minus lower limit to infinity he ta hian chun zom taila 1 by infinity hian 0 tluka so wangin ala bang chu k ziak ma saber ve to thung q0 q 1 by RA he zong hi la banga hei hi Q0 ta kan divide chuan helam poi Q0 ta divide ve nga ya VA khalo chuak ta he lein kan sela K aron chuaka K a ya
1 by 4 pi epsilon naught kan ziak theia q r a lo chuak ta ni heta hian v hi pakhat chaw oma r hi pakhat chaw a om boka wangin v a r a ti kha ko bik nei tangkai na ne ni to lo wangin a generalin te kan ziak thei v 1 by 4 pi epsilon naught q by r hei hi electric potential at a point chu ni ta heta tanga kan hmu chu he charge q hian ama atanga distance r potential engzan nge nei ti he formula mang hian kan chhut thei heta hian charge pakhata oma he lai meter som vela hian a potential engzan nge ti kan hriat du chuan he formula kan apply thei charge q anianga r aya ten anianga q aya hian 10 column te kan da chon 10 kan dang kan chok chok thei ti na ni kha hmanhmawh ania atira a formula kan ji ma sak per kha hei hi ania potential at a point formula khan va kan tia infinity to a q not heti hian kan ziak thong ta ni heta hian v hi volt in ante a hei hi uak dan hi energy ania wangin joule charge hi coulomb ania hemi tang hian definition of 1 volt kan endon ani 1 volt luk tur chuan v hi 1 volt ani don chuan uak dan hi 1 joule ani nga ya pot charge hi 1 coulomb ani nga ya ti chuan define 1 volt ti hi question aron fo a define 1 volt ti hi chuak zeu zewa a definition ang tinge kan siamang hetiang chi definition reng hi adanga pola omanga kan siam don chuan 1 volt hian enge ate ti kha kan dil ro omanga chumi tang chuan bul kan tanang 1 volt emo volt tin ate chu potential ani heta hian potential at a point ani ate atangin bul kan tananga sentence kan chepang potential at a point is said to be 1 volt if 1 joule of work is done in moving 1 coulomb of charge from infinity to that point. Tani. Potential at a point is said to be 1 volt if 1 joule of work is done in moving 1 coulomb of charge from infinity to the given point. Tani. To definition of volt. Definition of ampere te diopter ti te khatiang chi reng kha khatiang type phian a definition siam thin tur ani potential at any point due to electric dipole hi kan zir ve lenga hi a chuak zeu to chuan non ber chu 2013 kha nia 2013 ama nga puina chuaka enge om zia kan ti chuan electric dipole om ve a minus q plus q in tluk a oma chuan helai point a hian potential han siam ve a kan du point at abul vela mi kha kan la ni at any point ti ni wangin ti chuan helai point a hian potential an siama chu engzat nge ti zon chhuah na tur ni a electric dipole hi a distance hi inkar la jong hi true a plus a ni a chuan observation point nen kan zom ta a center hi angle theta siama center of dipole through observation point in car distance r kan tianga di chuan minus q khian point p a khian potential han siam dona potential difference formula kan zo chi a 1 by 4 pi epsilon naught a ya k da ila hi a general formula kha ani a di chuan point p a minus q khian potential han siama v1 ti taila minus k q by r aya helai distance hi exact nge pa square tello lova pa v2 hi potential at point p due to charge plus q so ni velenga k q by pb ani le mai dona total potential chu v1 plus v2 hi ni dona v2 plus v1 tin ziak ta zo kila v2 aya
KQ PB V1 aya KQ PA helaya plus hi minus lo ni ta helai minus wang hian KQ in common kan la a nge la bang PB PA hi la bang ani ti chuan PB hian enge tluk kan enanga figure atang son PB chu hei hi ni a PN nen hena in tluk trep don ani chu kan hmang tangkai anga PB is nearly equals to PN kan ti don ani heta hian a in sei le ti alanga amai ro chu practically chuan electric dipole hi ate ma hemi le hemi hi a in tluk deuh thaw thin ani a tak taka lan dan tur chu hetiang vel hi ni dona heta hian point P kha omanga hian a omanga ta hian perpendicular kan zia kanga helai hi P helai hi A helai hi N PA le PN hi practically in a in thuk deuh thaw chu wangin ti hian PB is nearly equals to PN kan tia a figure hemi b ka hian PN chuan enge tluk kan ti le chuan PN chu hei hi ni a PO minus ON PO minus ON ani PO hei hi nia hemi chin ni kan rek bung le a PO minus ON ani ta a enge tluk zel PO a ya R kan mang theya ON hi kan en don ta ni ON hi he triangle hi kan en ta he triangle a hian ON hi base ania base chuan hypotenuse into cos theta tluk zia hypotenuse a ya hei hi oma A cos theta etiang chi hian PA hi kan en le chuan PA nearly equals to PM alo ni le anga PM ne na in tluk tre panga chu chuan PO plus OM hi tluk thung dona hei O hei M helai hi theta lo ni vele chi anga chuan hei hi base alo ni anga hei hian OM hian a tluk tur chu hei base bok alo ni anga hypotenuse into A into cos theta atluk le don ni chu wangin heta hian POR ya R plus A cos theta le dona kha ta hian kan hmang tangka yanga KQ ania PBR ya enge kan man thei R minus A cos theta minus PAR ya R plus A cos theta he kan simplify chuan KQ an moi lam hi R minus A cos theta R plus A cos theta hei hian kan sema hei chuanga ta hian ron omanga R plus A cos theta hei hi ron om vele thunganga R minus A cos theta ma se helai minus om wangin minus R plus A cos theta ni vele thunganga helai kan selanga chuan hei hi A minus B into A plus B formula kha lo ni don ta ni KQ anhoya mi hi A square minus B square angin kan da thei ni A minus B A plus B A square minus B square chona chunglam chu hei le hei tangin angania kan bela true A cos theta K Q hi kan son luta true A Q cos theta hoi lama hian R square minus A square cos square theta outlook ta a K ya 1 by 4 pi epsilon not kan da anga true A Q hian dipole moment atlukani he formula hi kan manghal bukanga P cos theta R square minus A square cos square theta hei hi a general formula chulon don tani hei hi potential at any point P potential at any point P due to minus Q and plus Q
due to electric dipole. Distance of observation point from the center hi r hi nia. A hi half of dipole length. Theta hi angle between observation line, distance joining observation point and electric dipole moment. P le heti zong hian P a oma. He P le line joining observation point in car angle hi hei lo ni ta ni. He formula tang hian thil chin hi kan en lokanga apakhat na chuan point P hi hemi line a hian la tai la en tin an he la hian ai ron chuk thlata se la P hi ron chuk thlata se axial line a hian ron om ta se la theta hian engzan nge tlukang 0 tluk don ni. Hemi line a hian P ron chuk chuan theta hi te til langa 0 tluk dona. Theta in 0 tluk chuan V 1 by 4 pi epsilon naught cos 0 to 1 nia P chaw omanga A square om bok dona. Hei hi axial line na ani VAX kan tianga. Axial line na P omin hemi line na P omin tinani. At chidang le kan en lenga P hi in son phei ve khetta se hei dingil se he line hi equatorial line ani a. Theta hian 90 atluk ve thunga. Cos 90 chuan 0 atluk a wangin V equatorial line chu 0 atluk don ta ni. Hei hi heti hian hriat mai thei da na oma. Helai a hian point observation point kha om chuan minus qin a han siam le plus qin potential a han siam kha in tluk chia dona. A in tluk chia chuan pakhat negative ani pakhat positive ani sia in cancel dona. Chu wangin V chu 0 ni don ti po kha alang sa ani. Ti chuan hei hi electric potential at any point due to an electric dipole lo ni ta ni. Potential energy of a system of two charges hi kan ti le anga. Heta hian charge pahnih oma. Charge pahnih omna hlawm a hi system chu ni mai a. Helai potential energy hi engzat nge ti kan zong dona. Potential energy zong tur chuan he Q not hi infinity atangin tu na a position na da tura wak dan ngai zat le Q2 hi infinity atanga a position na da tura wak dan ngai zat kha kan bel khom don tinani. Ti chuan wak dan machazok wak dan 1 ti taila wak dan in moving charge Q1 from infinity to point A ki 0 ani don ani. Achan chu Q1 ki infinity atanga tuna omna position na kan da don khian thildang engma ala om lova. Thildang lo dal tu engma ala om lo awangin wak dan kha 0 ani don ani. Ti chuan ta hian Q1 kan da a he ta tang hian Q1 kan vala kan da a wak dan ala om lo. He Q1 hian ta hian potential V1 avasiam thung ta a. Ti chuan Q2 hi infinity atangin ta hian kan on da ve le don ta a. Chu wak dan chuanin potential formula kha wak dan by charge ani a. He wak dan hianin VQ atluk don ta a. Wak dan in moving charge Q2 from infinity to point B a chuan W2 kan tianga V1 Q2 kan ti don ani. W2 hi wak dan 2 Q2 kan move na wak dan. V1 hi Q2 kan move na lo do dal tu potential Q1 ina siam khani ta a. Ti chuan Q2 ero chu kan charge move kha ani a. V1 hi a formula he formula pa ngai hi K Q by R K Q1 by R A B kan tianga. He lai mi hi R A B ani. Q2 chu Q2 ni maya. Chuan he wak dan taka hi energy anga in store tur kha ani a. 1 by 4 pi epsilon naught Q he hi Q1 Q2. RAB hi R2 minus R1 figure atang hian ani. Ti chuan hei zong hi hemi ang po hian kan da thei thowa
kan du zawk chuan 1 by 4 pi epsilon naught Q1 Q2 RAB zawk po hi kan mang theia kan du zawk kan da theia hi potential energy of system of two charges Q1 Q2 chu ani tamai ani potential energy of electric dipole placed in electric field hi kan en le lokanga hi electric dipole khania force heti zong hian minus QE a oma heta hian plus QE a oma force heti zong hian electric field a thunga ainkar distance ainkar angle hi theta ania riat sa ang khan he system tok chu PE sin theta ani he ten kan zia kange PE sin theta tok hi force in circular motion ania he tau taka hi hetia virtual tir tum tu force kha ania a virtual tir na force kha hi ania ti chuan a energy kan zon don chuan wak dan bok zon lenga ya wak dan kha in terms of energy a in store zel wangin heti zong hian vira ron tum ta a ma se khami do zong khan external force apply la heti zong hian vir tir ve taila toite helai tlawmngaite hi very small angles hi virle tir taila wak dan in moving an electric dipole through a very small angle d theta chu hi alo ni don ta ni tau d theta kan ti ve lenga hi a constant lo awangin hetiang hian kan la le ani very small angular displacement hi kan la ani tau hi a constant le lo peka wangin hi continuously increasing le decreasing a thei wangin ti hian kan la ta a ti chuan hian a tluk chu PE sin theta d theta ani a total work done in moving an electric dipole through angle from theta 1 to theta 2 ti taila hi ni don ta ni atira position ni theta 1 ni ta sela thui deuh he ti hian move don taila helai thleng hi theta 2 khalo ni ve don ta ni khami move tura total work done ngai za ta chu hi lo ni ve thung don ta a theta 1 theta 2 nianga PE sin theta d theta helai dwi hian hi PE sin theta d theta theta 1 theta 2 PE hi pon lama kan la chhuaka theta 1 theta 2 sin theta d theta he formula hi kan apply chuan hi hemi b ka hen formula kan apply chuan he lo chhuaka minus cos theta lo chhuaka minus tan kan la chhuak ha langa cos theta theta 1 true theta true alo nianga work done ala ni renga PE lani a upper limit kan la anga cos theta true minus lower limit kan la anga cos theta 1 in terms of energy in store wangin u in kan represent theta a ti chuan heta hian atira theta 1 hianin 0 tlukta sela theta 1 hianin 90 tlukta sela ti teang atira ti hian dingil ta sela chuan adin ngil na tang hian engemaw chen kalkual terila adin ngil na tanga kalkual na hi theta ni ta sela chumi zia chu atira 90 tlukta se theta 1 hian theta 2 hian theta tlukta se ta hian kan apply anga PE cos theta 2 aya cos theta lo chhuak anga cos theta 1 aya cos 90 lo chhuak anga cos 90 chu 0 ani awangin PE cos theta lo chhuak anga vector form kan da chuan P dot E lo ni don ta ni hi potential energy of
an electric dipole placed in uniform electric field chu ania hei equation luya po achok zeu zeu to a poimo jinga mi ni ole khati jong kha tun tuma kan zir thei chu ni e